Nan Jiangwan, Human Resource Director ni mek chu adan ngai te in mi tamzok chol nei hun la ya po na a ringot a buaya ina a holo na po kumli na ani don to office a thlen ve le na thok pakhat ban tura ati chuan a lo bia a na dil puite pahni an tho theila ya ani ban ani bik tur chu a hre thiam lovin a graduate na university wang ani chu a ringa Nan Jiangwan chuan na tho na mun chu indo na mun angani ti in a thutluk na so son chu atung lo anin biak na lo hre tu yu mei li chu remchang ma sabera Nan Jiangwan ruma chuan a luta ami zia chu school an kal lai ai po a anel om lo thu a shil ngal reunion an nei tur po chu tu main an shil ngam lawa ama ngam tlak ber tu yu mei li kuta an da ta hi alo ni Nan Jiangwan chuan adan ngai bokin na chuan lamin alo nar le mei li in a som le ma chuan na thila bok phone call a dong le mei li chuan a kalma in a le khabu thara changtu nu chu ami zia ang a man thu soin a le khabu lo chhiar saka a ngai dan shil turin a cha zui bok Nan Jiangwan po in hun ola nei ve le a thian nu le khabu chu chhiar sakin alung oi pui mel le a chau em awang chuan a le khabu chhiar lai chuan a lo mu thluk sana amu hi la har chuan classroom chhunga ni in amu mangni ya nga in a hoi kwal ruai ya class reunion an nei tur chu amang phan ni ya angai bok an reunion nei dan chu nuam ti hmel zetin a thoveng hle classroom a teacher li po chu enga ma angai lo lem chan na veka chuan ala ngai bok an exam nei mek te chu en kwal velin a tak taka an thu chu a soya meili chu a samchon dan a in me tho shelin a fiam zui bok a omdan mak ti zeta an en chup lai chuan phone phorin a na tho na lam chu a bia an ni chuan a thu soite an hre thiam lo hle bok chu mai ba ka classroom a om te chuan omdan chu an nui zat chuak boka classroom a changa a chuak chu meili chuan a zui vat meili chuan an exam chu an class son na tur ani awanga a poimo nen an chhang mu mal lo chu poya ti viawa Jiangwan hne na a omda na zo chuan a office a changa a ho nuwa a le khabua chhiar sak thu te a muthluk thu te chu a shila meili chuan a lo hre thiam lo na sakhop mai a che dan chu zirlai dang point lo sha in linjau ran le a chan te chuan an lo en chapa nayan tumero in Jiangwan chu thil omda na a buai em wangin tu ma be buai lovin a address shat lama chuan a kal ngal ina chuan anu chu kumla no pan hmel zetin alo oma atun hun man me ka khan kumli ngota ho to lo wangin chutia a hole chu a hlu riawin a in sheboka a meeting nei tur kha she rengin amumanga changa har chwa hun chu a ngak hlel hle a room chhunga omte chu a no pan chha thak ati hlom viau bok beisei nei taka zinga a har po chuan angai ang bokin kumsom liam ta a tho chuan a lo la oma a mahuna let le theidan ringot chu angai tua bok library a kalin computer a chuan mahuna let le dan chu a zong kwala ama lo mutu linjau ran chuan a thil ti chu a lo thli thlai ve reng bok a thil chiara changa a in zia dan angin che ra changa tlak chu atuma na taka a in so chuan a har chwa ve le mahuna a let le thei chu a ringa ni che ra changa atlak chuan linjau ran chuan a classmate ani angin a buai pui wata a lo hlau thong man viau bok Jiangwan ero anga ya bok ala om wangin a cha chu a chuak zok hial to Google a mu anga check in den tira tumla in anu chuan in chhunga alu tir mak mai bok si anu shat lawa a thom no ho sakin an office a chuan na vakala Miss Jiang chu sales department alo thok sa reng to ni in boss ti in an kau maya tlang nel takin a bezui bok Miss Jiang ta ni ro high school no pangin chutiang a kau chu makti thamani Jiangwan tan chuan hun kal to a let le ni ma se midang tan an hun man me ka ni ve chawa wangin a omdan chu midang makti thil ani zela anwaya HR director ani tur thu a soi chuan Miss Jiang chuan Jiangwan thu soite chu a hre thiam lo reng renga Jiangwan chuan a zirlai le a graduate na tur te chu a shil lok boka
Guanhua University a zir chuak ani lo wangin tuna kumsom liam ta a let le ma se lu thei a in be sei lo. Miss Jiang chuan a kumala no pan ang boka hun cha anga thu chu a shila. Guanhua University a in siak tling ani phot chuan a hnuai a thok tur a lak tur thu chu a lo shil bok. Skula chuan an class omna tur an tlang zer ni ani angin Meili chuan an omna en puya soma Jiang Wan chuan in ring tok takin class 2 wa a om tur thu chu a shil. Thiam thei tak tak omna ani wangin Meili chuan makati hle. A class omna in tisha chiang takin a lu sana Meili in an hminga en dia dia ta Jiang Wan kha a in ring tok dik lo ti chu a she ngal. Lin Jiang Ran le a chan te po in list chu an en ve a rin ang nge yin a thiam lo pola an oma an chan pa Swanji an class sa om ve tur chu an lom hle. Swanji chu an class sa om ve thei nan physics an exam kha a lo chang chadu lo hi a lo ni. Meili in a lo shil to angin Liu Yu Bai le a chan pa chu class 2 zir lai an ni awangin an classroom shat nan a zoi ve chuta an ni chuan an hmulem lo thung. Classroom a chuan Chen Shi Yun bula chuan a thu ve topa. Class 2 zir lai te chu khopui chunga school a po mark score chapol an ni zat lain class 7 zir lai te ero a thiam thei lo om kho man ni thunga. Class 2 le class 7 room a zir tir tu an lo hnu chuan Jiang Wan chu class 7 room a om 10 a om lo ti an sha a class 2 room a ero zirtir tu hne na chuan Jiang Wan chuan a hming om ve lo chu check chale turin lo shil thung. Teacher li thu pekin Jiang Wan chu Lin Zhao Ran chuan a kawa class 2 zir lai te chuan an lo nui bok. Zhao Ran chuan classroom a shwai pa in school lu ma sak ber ni ya classroom a hai chu a chhaya mo la ti ve hle. Jiang Wan chuan class 2 zir lai ni lo ma se Guanhua University a alu thei ngai tur tho chu soin ala in ring tok viau thung. Classroom an lu chuan Jiang Wan chu miss nan ti in an kau fiama teacher li yan a ho na po chu enga ma an ngai lem lo an nin hlein thu an oi lo tlang hle ringot bok. Teacher li yan Zhengjian Fei office akal tura ti chuan Zhao Ran chuan lo hnia la tuma teacher li chuan exam na a en ton mu ani wangin a thu sut le chu atum lo. Teacher li chuan nuwa chuan Zhengjian Fei chuan Jiang Wan chu huat mel taka enina chuaka an chua ralin Zhengjian Fei chan te chuan Jiang Wan chu an hnai ngal swaw. Jiang Fei chuan a ma a warning a don to wangin tuna an man le ani chuan school atanga no chwa thei ani to do na chu mai ba ka chuan Zhao Ran chan pa ni angin Jiang Wan chu a thu sut le turin an shil. Jiang Wan chuan an thu soi chu enga ma angai lo thung diknia a sha ta ading ngetlata tu ma hlo nei lo. Zhao Ranan in biak puya som chuan angai sak du lo wangin akai chuak dor dora Jiang Wan chu vo ve te ma se Jiang Wan chuan hlo hnekin a vo le zoka le khazira hun mana du zok bok Zhao Ran chuan akal ma in warning a pele sham bok angai ang bokin Jiang Wan chuan a hlo mel lem lo. Zhengjian Fei chu teacher li chuan director Zhang hne na ashwaya director Zhang chuan a ma a alo ti swal to tenin chuan school atanga no chwa chu an ti turani thu a soya teacher li chuan no chwa em chu alo ngai to thleng lo. Zhao Ranan Jiang Wan shwai lutin Jiang Wan chuan soidu anei thu a soya Zhengjian Fei po alom man hle. Jiang Wan chuan banga physics competition om tura mu chuan an classin engma an shat ve lo wangin director Zhang chu a chwa chal ngal bok. Jiang Wan chuan Jiang Fei po an hnu chuak lo ani chuan school dan bo chetu chu zirtir tu te zok an ni don ati a director Zhang le teacher li te chuan Jiang Wan om dan chu makan ti in an chung ko a boina an tok ani te chu an ring hia la. Jiang Fei chuan Zhao Ran hne na chuan min ti thin rim turin nan Jiang Wan hi i lo shwayam ni ti in lung oi lo takin director office chu a chwa sana Jiang Wan a sut na lama chuan pot om na tlu in pot chu a ke ngal bok. Director Zhang chuan thin rim taka ti fai tura thu pe in a chhuaka teacher li point a zui chhuak ve bok. An pahnia anom hnuwa chuan anin hnia le bap bapa ma ni chaw ti fai chu an tum lo ve ve bok.
Jiangwan classroom a alu chuan a thutna an lo ti hu saka meili chuan ani po classroom a lu ve chau thu soin a hmu man lo wangin ngai dam chu alo dila Jiangwan chuan tu ti ngia zota Jiang Chawan a ti ani thu le alo let le lom puina na alo buat sai ni thu chu a soi bok Jiangwan chuan che ruak nen thlengin enga ma ngai lo mel tak chuan a thu zuya le khazir chawa ril ru pek du thu le ama ti boilo turin a shil hlom bok teacher Wang chuan tukvera changin an thu soi ho chu alo ngai thlarenga teacher Wang chuan English class a nei puya Jiangwan chu subject representative ani angin an zir lai chu board ta a zia tira Jiang Chao ko le in asana hmang changka yin board ta Jiangwan zia na chin chung lama zia tur chu a pe ve a Jiang Chao a thil zia hlan chuan teacher Wang chuan ngoi rengin a thut na chu alo thlaka Jiang Chao an a thut na a ama thil le mu chuan teacher Wang ombok nen she takin a thu a chera chuan mong ngat lovin a thu chang chung ringot midang po chuan teacher Wang ti ani wang chuan ngoi rengin an lo en ringot teacher Lian an class a chanchin thalam puan tura om thu a soi chuan Zhengjian Fei a ron let le tura ngain an phur man hle a mase physics competition chung chang zok lo ni in Jiangwan chu an class a changa candidate ani tur thu chu a puang bok an class pon lama chen shi yun an hmu chuan Jauran chu a thian ten an au nga la an chai zui bok shi yun chuan a match no ta lo pe a Jauran anu hne na atiam to angin a zir la ya chuan Jauran an soi lo ma se pui in huam hle chuti lai chuan Jiangwan chu an class sa Jiang yi chuan deuh so takin alo tong khum ve boka an ni chuan Jiangwan chu an lo sha thin nen adang lamba ka a in ti engi mutariau chu an ngai thei lova Jiangwan ne ro in a hmalama ami zia tura shat lawa wangin in ring tok takin HR director ani laya ami zia ang chu alakal pui ve zel bok teacher li hne na a sha thiam lo laya zo chuan Jauran le a thian te chuan an thian pa awanga phuba lak ngei tumin Jiangwan chu ti dan turan rela Jianggi ron lu chuan Jiangwan luwa thil phul sakin engma thleng lo ang mai chuan a khaw sa zuya thil thleng lo mu ve vek tu Jauran te chan ho chuan enge thleng zelang ti in an lo phur hle Jiangwan chuan Jianggi thutna pan chatin abula chuan a thu a aluwa thil kai chu akora chuan ta sak zui bok Jianggi chu a thin rim hle a Jiangwan ne ro chuan pa ngai takin ti to lo turin a shil thung a thutna apan lai chuan Jauran le a chan te chuan mun dang an lo en wata Jiangwan chu an thli thlai ru reng bok Jauran ho tur chu a chan te chuan an thil ti an hmu tira suwa ya idea mangin Jiangwan cycle ke chu an lo hol thep sakhi alo ni Jiangwan nin an zir tir tu nu hmu chuan a buai na chu a shilwat Jauran chan te chuan an bula swal thiam hle si a zir tir tu nu laka om dan dang dai chu an lo ei lo hle a zir tir tu nu in Jauran a hmu chuan a ko nga la a chan te chuan anin thiar fi hlim san mak Jauran chu phur lo viau ma se phur mel takin a cycle nen chuan a kala zirtir tu nu in Jiangwan pui tura ati chuan lam sang sang sia ma se an class sami ani le meichia zo ka ni angin pui turin ati tlata Jiangwan chuan lom takin a cycle chu a man sak ngal bok Jauranan Jiangwan a hmu le chuan thil egin alo thu der dera Jauran chuan ama cycle po ni lova a buai la ya a nei tu zok alo om vel mai mai chu angai thei lo viau ma se Jiangwan chuan thil ei satlia ni lovin alo ngak zok ti chu a shila Jauran tan po han thin rim reng na tur chu a om lawa a cycle chu khalin a ho zui ngal bok Jiangwan chuan a thom no te a en chuan alung oi thei thlot lawa ano pan chhia thla ka ti vel vek anu chuan a thom no te chu a du ang taka a leya wangin tun na ya om dan dang tat mai chu a chana zota Jiangwan chuan a upato a du zong po adang lam ve zel ti in a changa anu po chuan a ring ve mai bok thom na thar leina tura dil ngal chuan a pe ve mai boka dora thom no le chuan dor ngak tu nu chuan a du zong chu a kum nen a in mil lo thu chu alo soya
a thawm hnu lei zo a haw tur chu mipa pakhatin lo ti buaia Jiangwan chuan tlan chhiat kher a tum hran lo chu pa chu basketball in Jauran chuan a rawn vom popa Jauran a hmu chuan chu pa chuan a hlo hmel viau Jauran chuan a dara kwa sakin konga shelo ani chuan ngil taka kala peng hmasa ber ding lama peng tur chuan a shila chu pa chu man hmu takin a kal zui bawk Jiangwan chuan a soina hmuna chuan police station a awm tih chu a hre ve bawka tlang taka lawm thu sawi ngal mai lo chuan a laka tangin kian tir ma se khapa khan avakal na hmuna midang ala ti buai ve tho thei ti in a hrilh hmasa phota lawm thu a hrilh le chuan Jauran chuan keipo le ti ve tho ma se a lawm hmel viau lo Jiangwan chuan a basketball khelna sat angin lekha zir se chu a hlok zawk ang ti in a zil le shama Jauran chuan ama aya a ti that vak ngai bik lo wangin a thu sawi te chu a ngai thu taksak lo viau bawk Jauran chuan skula uniform ni lo ha kan phal lo ti in a tlai hma a thawm hnu lei te thleng le tur chuan a hrila Jiangwan chuan enga ma ngai lovin hawvat tur a hrilin a haw san ngal Jauran ero a ball awmna la zawn a ngai thung skula chuan uniform a hak ve lo wangin an en zui sap sap hlawma duty hoin an kau chuan awlsam zetin a hming le awmna class chu a hrila Jauran le a thian te chuan ti buai tum ma se Jiangwan chu a thin rim du ngai lova basketball ringot buai pui lova lekha zir tur chuan a hril thin Meili nen lunch an neina a chuan an school kalphung a du khop lo lai te chu a sawi mol mola an class beng chheng thin lutuk te chu a voina sa hle bawk Meili chuan class representative ani anga midang a khap ngai lo chu a dem bawka Meili chuan chutiang lam ni lovin Jiangwan awmdan danglam chho lutuk chu damdaw in pan mai tur chuan a lo rawn hlo Jiangwan chuan a chhanein hriat chian em awangin damdaw in pan chu a tum lo chiang hle an class ranking Meili a dil chuan school danin tlangzar a phal lo thu le a nei lo thu chu a lo soya a awmdan na chuan dawt a sawi ti a hriat awangin a rank hnai ber tal chu a zawta Meili in Jauran hming a sawi chuan makati hle ama aya Lin Jauran ti tha chu a hre thiam thei lova englai pu a basketball buai pui ani laia ani aya alo ti che thin chu a in sitin a thil ei tur chu a kalsana lekha zir turin classroom lam chu a pan ngal Jauran le a thian te chuan an thian pa Zhengjao Fei wanga an lung oilo na chu Jiangwan laka awmzia a nei ngai lo wangin ti le turan van hle a lekha zir ringota buai pui awang chuan Jauran chuan ngai dan thar chu a nei zuya teacher li lu ve le Jauran chuan a thutna sawn hma chu a dila a hla atanga a hmu tha thei lo thu a sawi chuan teacher li chuan tarmit vua mai tur chuan a lo hril tarmit a vua chuan a luak a chhuak thin a ti le a Jiangwan chuan Ling Jauran hian a sawi awmzia chu khoya pawh thuila ka hmu fia chuang lo nan Jiangwan hnai a thut ka du a ti na ni hi ma se chu ka du ve lo mani in ring tok taka soin a lo ding chhuaka teacher li yan uniform a hak lo chana zo chuan chan mai ngai na a hre lo Jauran chuan Jiangwan ma a thupa chu a kauvat chu pa pawh chuan hre thiam vatin teacher li yan Jiangwan laka ril ruwa lak sawn nan a thutna chu Jauran thutna ne na thlak thleng a du thu chu a lo soya Jauran ni lo ang che a hla atanga a hmu fia zawk thu a sawi bawk teacher li chuan a thut thleng tir ve mai bawk teacher li thil zir tir chu a hriat thiam lo wangin Jiangwan chuan a zawt nuna midang pawh chuan an hre thiam chuang lo teacher li chuan a hril fia non le a Jauran chuan Jiangwan chu a hlia lui ve zela anin ti buai nak nak teacher li an a hmu chuan Jiangwan chu a hau zuya Jiangwan chuan tlar hnunga ka ding mayang ti in Jauran hnai a awm ai chuan tlar hnung bera chuan a ding ngala teacher li chuan a hrem nan mani in thiam lo na ziak turin a hril sham bawk office a chuan teacher li bula thu in mani in thiam lo na chu a ziak mul mula teacher wang chuan inge a ti a lo zawta teacher li chuan a hrem thu soin a thil zia chu chhiar pawh a chhiar sak pe lo thu chu a lo sawi chuti lai mekin Liu bai chuan physics competition na atel na tur certificate office a la ve boka
teacher li chuan chumi den chen chuan a hau le nek mark som pariat chia score chungin competition a telile tumania iza lo nan class a kapuang lo zo ka ni kha ti in a hau zui hlaka office changa a chuak tur chu jaren loading chu a hmu a amu dik lo sa nen hun ol nga le lutuk mai a ti khum le sham jaren chuan teacher li chu he teacher ani angin a chan pa jengjan fei chu ni school kal to lo wangin shwailet le turin ange na ma se teacher li chuan thilati swal na sat to awangin no chwa chu anti tur om chhun ti in a lo shil jaren chu lo ngai to ve lo turin a cha zui boka classroom a chuan jangwan chu an lo chaile hluma jaren chuan a lekha ken chulak sakin an class chuan rules an nei ve thu soin chher chuak turin a ti a jangwan in a chher don chuan uluk takin an lo ngai thachap a thuzia chu mani in thiam lo na lam a in jaren chung changa tam zoka a ti boy chin dan le an class ho a thu hnuaia a da dan te a ziak veka jaren chuan phur taka ngai thla ka tum la ya a chan chin hlir a zia wang chuan a chhiar top tir mak ishe chak lo ani mo chuti chu naupang chhiat taka in thil ti hi top san ula pa ngai takin in bia ang a ti a jangwan thu soi tur chu an ngai thachap jangwan chuan an thian pa wanga a laka an che dan chu ban san turin a shil hloma ani chuan le khazir chawaril ru pe ka du thu a soya an hun in khoral sakton to lo tur chuan a soma jawranan engtin nge jengjan fei kan shwai le theyang ti ya zo chuan jangwan chuan washroom man angai chuan lamin an classroom chu a chwa sana jawran chuan zui fatin angai dan chu a zot le ngal jangwan chuan teacher li ril ru ne tura a shil chuan jawran chuan a lo tum to thilani wangin a beidong sa phot class ami zong zong lo ron ni angin nangma in ngai to chhuak ve mai ro jangwan chuan a tile a an ban do na midang an ho nu chuan jangwan le jawran te chu an mun ti fai ni ani wang chuan anom khot la ya jangwan chuan chhuat no na tur pe in a ti hu to thu le a phya fai vek to thu a so ya fai na ngai poi mo mi ani angin uluk taka ti tur chuan a cha bok jangwanin i fel vak na ka shelaw ti ya jawran che fel viau tura arin lo thu a soilan chuan jawran chuan ka du chin chia ka mu tir che alom ti in chhuat lo not vek tura shilin a chwa sana jangwan chuan chhuat no zo ve le an ho ma in lekha chu azir le a jawran chuan chutyang huna a lekha zira mu chuan makti in a en ring ringot